ka thil ti ban sanin chaw siam leila thain ka ria ente nawa thil thalo lo thlenga engmai ti theilo ni tiro adikem dike adiklo khawvel hian nunglama hoisan che ni chuan nunglam hoisan ve miang che nun beidon nai ton lai hian heng tia ti tur ngei siam ti dak tur ka shalo beidong lo in tila kalzela mason zela malam panin kalzel ro I hun kal to te chui nunglama da deila ma se min tina thosin onia hun kal to chuan min tina theilo ma se ka sia tan chuanin chu hun she om chui tlan san thea ani lo pon in zirna ni mang the nimin kha chu hun kal to nia nak tuk chu shiat lok lo thilani ma se voin chu thil pe kani chu wang chu ni he thil hi thil pe tian soi thin I shing nun thon thu chuan bul chan na hlimom taka nei lo poni mai the ni ma se chu chuan ni na ril kher hlei ne I hun man dan zok hian ni na chu shilani chuan tu ngei ni le